zing a tho hma boka kan tlangwal hian hei chhuat a nawt tut tur mai a fel khawp mai mama engei tia mama hian engei tik an lo enang chhuat veranda nawt ani ti hian hei tlangwal a hi tlangwal khawp mai ani ma thani te pui ani veranda ti hian lo ti fai vek anga an lo tho hunah ti fai ngai tawh lovin lo ti fai vek ani lo tlangwala ani hi